Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek chiu ni. Nizan, ni sarih zanah khanin Lunglei Zotlang, Zotlangah tunlaia Mizoram Superstar lar em em mai Zela Rosanga RS-a chuan concert a nei a, mipui kha ka sawi uar miah lo nia, An in pangaw zial tup tup mai ni RS a hmuh chak khan maw a rap thlak khawp mai a khati zawng mipui kha khawi atang nge an rawn kal khawm a mak khawp mai a pui tak an ni mipui an han tam dan a kha an in pangaw zial tup tup mai ni engpawh ni se video hi kan play leh phawt anga tichuan video kan play zawh hnu lamah hianin tlem a zawng kha kan rawn react ve dawn bawk a ni play phawt ang. Ka video khan kan hmu a RS a kha organize or khami concert organize tute khanin a hmai an tuam sak vek a a chhan chu ih fans tam takin an bawr deuh luih luih a ni maw ih khalai velah khan RS atan khanin eng emaw harsatna a thlen lohna turin organize tute khan ih a hmai kha an han tuam sak a ni a a rem an hre khawp mai organize a organize tute an che class kan ti dawn nge VVIP lo guard hrep tawh ang mai khanin organize tute kha an che tlat mai an fak awm khawp mai tichuan video kan play leh lawk ang e. Aw helai kha helai tak hi pawimawh lutuk ta a ni oh my goodness a ni tawp mai ninja RS a ka ti tawp mai helai tak hi a rawn hawi chho lai hi a rawn nui deuh sen mai a maw lawmawm khawp mai a RS a. Organise tute an fing thiam khawp mai a, engtiang ngaihtuahna chawp chilh a on the spot a ngaihtuahna an nei thei a hi an thluak a chak ka ti lo thei lo a ni. Nichina kan sawi ang khanin VVIP lo guard hrep tawn ang kha ti organise tute hi maw engtiang ang ngaihtuahna chang an hria te hi RS atan hianin a va lawmawm dawn em aw ka tia. Hmai an tuam sak a ninja RS a Mizoram ninja a ni tawp mai ni maw tihianin a ruk te in a tlan chhuak a fence mipui hmuh hma tak takin an thuk ru hman a tikhan a motor awmna lampang kha a pan phei nghal ta a ni tichuanin le RS a Mizo mipa ngei mai heti tak maia an lar ta mai a hi Pathian malsawmna a dawng nasa a tih loh theih loh a ni. Video kan en zo chiah a, a hmai tuamin tunge a ni tih mipuiin an hriat lohna turin a ruk thei ang berin enge concert na hmun kha an chhuahsan tir a nih kha ti rawh u. Khang tianga an tih loh kha chuanin fans tam takin an bawr luih luih tawh si a, organize organizer lampang an chat class khawp mai kan tih tawh kha. RS a hi a la naupang si a future a la nei tha bawk si a, engkim mai hi tunah chuanin ama kutah hian a innghat tawh a ni. A la rei leh rei loh tur te maw boruak a neih leh neih loh zel tur te kha chu tunah chuan engkim kha RS a kutah hianin a awm vek tawh a ni. RS a enge insum theihna a neih a kha kawng engkimah pawimawh ber dawn a ni. Mi nun va hneh tur leh lar zel tur hianin inngaihtlawmna leh Pathian hriat reng hi a pawimawh dawn khawp mai a, pawimawh hmasa ber a ni ti teh ang. Enge inngaihtlawmna tlang atang hian mi nun hneh a awl em em mai a, tichuanin Pathian hriat reng hi a pawimawh hmasa ber bawk a ni. Chapona tlang atang hi chuanin kan nih tur ang hi kan ni pha thin lo va ni. Tuna RS a lar dan hi chu lar vet vet tak hi ni tawp mai ni maw khung mi ngo kan ngaihsan ho top celebrities rim a nam tan te pawh ti ila kan sawi sual lutuk in a rinawm lo a ni. RS a heti tak mai a Mizoram mipui ama Mizo pui ngeina kan han ngaisang a hi Mizo te pawh hi ngaihsan tur dik tak kan ngaisang chho tan dawn niin a lang a a lawmawm khawp mai mahni Mizo pui ngei Chawi ei tawh em tih tawngkam hmang ngei kan han ngaisang mai a hi a lawmawm khawp mai. Tichuanin le heti mek lai hian RS a it sik tu, er tu, thik tu tam tak a nei chho tan dawn chauh a, a chhana chu mi lar an ni tlat tawh a ni. I sikna karah pawh tunah chuan tawrh chhel, tawrh chak a zir belh zel kha a ngai tawh dawn a ni. Le Ka tawng tam leh dawn tlat mai a, kei hi tawng nuam ti chi ka lo nih ve avang hianin midangte tan ninawm a tling palh ang e. An duh tawk leh phawt mai anga ni dangah video thar dang nen ka inhmu leh theuh dawn nia.